Nimin piah chu chu ni ruk July kha a ni a tah chuan helai hmun hi ka pal tlang a I_T_I atanga ah chite lam pan pheina kha a nia P_U_C ram tih lah kan hrethiam ber awm e mahni khan helai hmunah hianin hnatlangin an tifai a college veng ten hmun ngaimawh awm tak mai nia bawlhhlawh an paihna thin a nia ngaimawh em em thin a tichuan he hriattirna hi an tar a helai hmunah hian bawlhhlawh eng chi mah paih phal a ni lo. Paih lui man in nih chuan MC dan ding lai hmangin chengsanga chawi tir an ni ang tih a intar a. Chuan helai an paihna zawn takah hi chuanin a awm chiah lo a, a piah lawkah hian hei hi a lo awm ta a ni. Kan piah lawk saw chite lui a nia, lei kha a nia hei PUC ram chhung chin kha a ni ta. Ahh tu tih tak ni ang maw restaurant a nih ka ring a hei an bungrua hi an en tail a hei ah tui bottle tam em em a chuan ah thil case lian tham ang chi te leh thil phiah faina leh zu um a ni deuh ber mai a hei royal stag leh beer deuh hlir a nia chuvang chuanin ahh chhuih chhuah har lutuk lo tur a ngai ila hei hi hei ruah sur a rawn han leh chiah a a nuam miah lo a han khawih dun dun te hi kawngpui atanga mi rawn hmu tu te tan hei christmas decoration vel an paih a nih hmel an paih deuh hlawt a nih hmel a. Hei zu um hi a tam khawp mai mimal ta ang chi chu a nih loh hmel ka tihna chhan chu hei eh restaurant ang chi ami a ni dawn tih chiang reng a nih loh vek pawn zu heh ve tak a nia a inzah loh thlak khawp mai hei an puan nasat teh reng nen khan aw hei chuan hal ralna hnu a nia. An hai pawh peih awm tawh lo ve ruah sur a a rawn huh leh hnup mai a an paihna pawh hi la rei lo ang hei hi an naupan lai kan tih dan hian paih tu mawng pan rawh se ti ve mai la tha ber mai ang a ruah sur lo se chuan kan hai ang a hai chuan a neitute hriat theih mai ka ring a. Ruah hi a sur hnem tak zel avangin ka kalsan a, duangin ka bag pakhat chu ka hai a chutah chuanin ah address chu a awm a mahse helam Mizoram lam a ni lo a Bangalore lam niin ka hria chulai vela an chahna hmun an rawn thawn chhawn lehna ni awm a lang a ni a ka rin dan chuan he thil paih tute hi ka sawi tawh ang khan video ka sawi ang khan restaurant emaw khatiang lampang kha a nih ka ring a chhan chuan thil paih te en hian eh restaurant. Lampang thil a nih duh hmel khawp a, private private ta ang chi mimal bawlhhlawh pangngai hi chu a nih hmel loh khawp mai a, tichuan he thil hi ni ruk a ka hmuh a ni a, ni ruk tlai tlai lam tawh chawhnu lam tawh dar hnih leh chanve vel a ni a, ruah sur nasa zel a tawmhulna a awm bawk si lo a, duh ang pawn ka ti thei lo a, han chhui chhuah theihna tur awm zawn ka tum. Ka tum a ni a, eh ka tla an san ta ringawt mai a, ruah rawn sur nasat zel avangin chuan helai hmun thlalak hi leh midang bawlhhlawh paih lai an man thu nimin khan eh nimin tlai lam khan ka hmu a, chu chuan en leh ta ila an chhiar chhuak ta ila. Vawiin ni sarih thla sarih sanghnih 23 dar 11 chawhma lam dar 11 velah khan PUC Rammawng World Bank Road ah bawlhhlawh an paih lai pickup driver pakhatin A lo man hlauh mai a, Aizawl College veng Local Council ten report an dawn ve leh a hmunah an tlan thla nghal a, an bawlhhlawh paih te chhar tir leh nghal an ni. Veng huaisen tak an ni nan rawn ti lang ta, hemi hma lam pawh hian kan en zum kan en zawm leh dawn a, an huaisen ka ti khawp mai College veng te hi. Hei hi Tripura ram registration a ni a, pick up a paihtute hi Bolero Camper a ni a hei an lo chhar fai an chhar fai lai thlalak nen a rawn pho lang a an chhar fai tir a an ru fai tir leh a hemi hi a thlalak chiang deuh a ka en hian an paih loh thleng thlengin an chhar fai tir a ni tuna an zawn lai mek te hi ni ruk a hmani dar hnih leh chanve vela ka va kal a. Ka thlalak ruah sur lai ka thlalak zinga tel te kha an paih tir a, an ti fu lo khawp mai hei. An paih loh thleng thlengin an ruh khawm tir leh vek a, hemi a paih hmasa tu hi ah man chhuah a nih ta lo niin a lang a hei. Eh a chhan chu a paih lai a hria a hriat lo a nih hmel a, tichuan hei a vaiin an tih fai tir a, an van duai khawp mai hei Tripura lam registration motor neitu te hi umm. An chim vang vang tur a ngai ta ila. Tam tak chuan hnam dang an nia, Mizoram mi an ni lo, Mizo ni se an ti ngam lo anga ti rilru kan pu a. kan sawi fo hlawm a hemi chungchangah hi chuanin kan tanna hi dik lo hul hual niin ka hria. Hriattirna College Veng Local Council Branch yma PUC te chuan kan huam chhunga World Bank Road kawngpui sira bawlhhlawh paih a nih thin chungchangah hetiang hian thuchhuah a siam a, he thuchhuah hi min zawm sak ngei turin Aizawl mipuite kan inngen a ni. World Bank Road kawng sira bawlhhlawh paih hian chite lui a ti bawlhhlawh em em a, helai kawng tlan tlang ringawt pawh hian Aizawl hmel a ti bawrh bang hle mai a, mihring hriselna atan pawh thil pawi tak thlen thei a ni. Heng te avang hian Zone Joint Action Committee chuan mipuite helai hmuna bawlhhlawh paih tawh lo turin kan inngen a, he ngenna hi ngai pawimawh lo te chungah dan anga hmalak zel a ni dawn a, a tul a nih chuan a hmuna sawi fel nghal mai a ni ang. Ni 25 thla ruk 2023 khan helai hmun thenfaina tlang neih a ni a, sum leh pai tha leh zawng thahnem tak sen ral a ni. Heti mek lai hian zan lamah bawlhhlawh paih an awm thu dawn a ni leh ta a. Hmalak nghal niin Pu B Lalruatkiba, B37 Zemabawk venga mi chu mi chu hriat chhuah a ni ta a, a bawlhhlawh paih te ruh fai tir leh niin MC lam hotuten a tul anga action an lak turin report nghal a ni. MC hmalakna pawh en zui zel tum a ni bawk. Smart City ni turin sorkarin hma la mek a, Aizawl khawpui hian thianghlim leh faina kawngah hma kan sawn zel theih nan Mimaltinin mawhphurhna sang tak kan nei a ni tih hi kan hriat reng a tul tak zet zet a ni. Tichuan a thlalak nen an rawn tar lang a, hmel hi chu an tih an hliah sak a, chuvang chuanin an tar lan an duh lo a, a hrem nan pe a, tin report an theh lut bawk a, chu chuanin nghawng tha zawk a nei an beisei a, kei chu ka duh dan chuan an hmel nen an thlalak nen hian tar lang mai zel se ka ti mai a, chhan chu kan tih ngam loh hi a ngai a ni, awareness ang zawnga hetia inhrilhfiah ang ngawr ngawr hi chuanin inhrilhfiah sen a har khawp mai a, Zawm duh lo tha ti tak tak si zawm duh lo hi tam tak an awm a, a tih lui a kan intih lui a innawr luih hi ngai ni berin ka hria a, an ti ngam chiah tawh pawh ka ring lo a mahse hei rawn ti ngam an awm leh zel mai a huaisen thlak thin khawp mai a, tichuanin khami chungchangah khanin hnam dang an nih vangin an zuam a an ti fai tir bik tih emaw an hrem Mizo ni se an hrem ngam lo ang tih te chuan sawi tur an hriat tawh ka ring lo Mizo pa ngei pawh tiang khan hremna an pe a eh. Veng huaisen ka hmu ka ti ni, an rawn inlar. An huaisen thlawt a hetianga rawn hma rawn la chat chat ngam leh rawn ti chat chat ngam, mahni thusawi a ding ngam hi kan mamawh tak zet zet tawh tunlaiah chuan khawi hmunah pawh ni se kan tiang tih chu ti chat chat ngam hi an pawimawh em em a ni. Tichuan engvangin nge tuna hnam dangte vai ti mai ta ila an hmel en chuan ih engatinge hetah hian an rawn paih niang tih hi rin danin nei thiam em? Ni rukah ka kal a, kha bawlhhlawh kha a lo awm a khatiang khanin kan en fel vel a, tichuan ni sarihah ih anmahni hianin kalin bawlhhlawh an va paih chat a ni. Engatinge an paih kan tih chuan ih Mizo ten a ram neitu ngei ten nia ngaiin an paih fo a, tin an hmuh fo ka ring a bawlhhlawh tling ten tun te hi a awm khawm ten tun te hi an hmuh fo ka ring kan bawlhhlawh paih dan phung te He kawng sira kan theh thlak mai thin te hi an hmuh ka ring. Eh, helai hmunah hian bawlhhlawh kha awm sa miah lo ta se an paih ngam kher angem? Eh, kei pawh Silchar ah khan khawlaiah bawlhhlawh ka paih a ni. Vid ka video pawh khan en let ula nikum lamah ka kalna khan Silchar khawlaiah bawlhhlawh ka paih. Engati nge bawlhhlawh bawm awm lo a tin mi zawng zawng khan kawng sirah kawngpui dungah an paih vek. Chuvang chuan ka paih lai ngei pawh video in ka la. Eh, kan ram a ni lo e, enge ka hmangaih viau chhan tur awm lo. Ti rilru ka pu ve deuh ni bawlhhlawh bawm awm lo na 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 kha chu a neitu te pawn an paih chuan chutiang rilru chiah chu an rawn put ve thin ka ring a, kan rama hnam dang awm ho hianin kan tiang ang hian an rawn ti ve dawn a ni bawlhhlawh paih phal miah lo ila paih duh miah lo ila a hmun lo ah an paih ngam ka ring miah lo chhan chu an huaisen vak lo midang zai ngai dem dem chi hnam an nih avang hianin hei hi chu keimahni hi an entawn turin kan awm lo ve bawk niin ka hria. Tin ITI leh Mualpui inkar a va kal phei leh ta ula. Hei hi ITI leh Mualpui zero point inkar Mualbeng road phei kha a ni a, kawng sirah ti hian leivung an paih tawp mai a, mawi lo khawp mai. I hmuh ve tan tiin ti hian video leh thlalak in kan lo la a. An lo thlir sak ve dawn a nia. Helai hmunah hian tuman helaia bawlhhlawh paih tur hian phalna an pek ka ring chiah lo. Hei ni thum thla sarih a mi tawk tun thla tir te ni thum a mi kha a ni tawh a. Hei hi helai kawng dung a paih tur hian leh metal road vela bun tur hian phalna an pek ka ring lo. Bawlhhlawh paihna leh leivung paihna kan nei ual au thin khawp mai hnam dang chuanin min rawn hmangaih vak ngaih nam lo helai kawng pal tlang tur phei chuanin min hmuh dan hi a khawlo zawh vek thin ka ring a chumi hre rang chuan College veng yma ten tiang hian hma an rawn la ngam a mi tam takin kan chhunzawm veng hrang hrangin kan chhunzawm ngam ve a hun tawh khawpin ka hria tin. Fuh ve mai se tha tur nia tla chawi tla tla vek hrim hrim. I thau nasa tawk! I thau nasa tawk! Chin a rui mi le. Hei a hma daih a ka dawn tawh ania a hma daih a ka dawn tawh ti ila Instagram lama ka dawn ania ka post chhuak lawk lo a hetiang remchanga zeh tel hun hi ka nghak a hei hi an a hmain a lo thlauh zeuh zeuh tawh a nih hmel a chuanin a tlan tlang zel a tikhian chumi hnuah an lak chauh chu a ni a engatinge mahniin an chhar a an paih mai lo in tih chuanin eh bawlhhlawh phur motor an ni lo niin a lang a mahni hi bawlhhlawh phur motor lo tan chuan an paih ngawt te thil theih a ni chiah lem lo a chuvang chuanin eh hei a lang reng mai a tikhian a tawn lo a tla thei a vum em em a tla thei ti tau chunga phur te pawh anga an khat tawh chung chuin rawn hnawh lui anga ti lui nge mawni dawn ni ah a buaithlak khawp mai buaithlak tlang vel khawp. Mai bawlhhlawh chungchanga kan rilru pawt hmang leh kan awm dan hi chu hetia kan hmuh a ah a hnawk kan tih te ten awm a tha lo kan tih te hi chu kan hre vek kan rilru ah chu chu awm vek mahse kan kuta a lo awm chiah hian kan tih tur a lo nih chiah hian kan ti hlei thei tlat thin lo hi buaithlak lai chu a ni. Changkan hi kan la hlat ka tia kan changkang lutuk tawh a kawng tam takah chuan mahse thianghlimna leh hetiang kawngah hian a tha lo lai lai hi mi hnam hi kan copy eh ka ti duh a tunlai tleirawl te te school rawn kal ho te pawh class ten a hemi high school te higher rawn kal chho te college tuna changkang tak tak korean ngaisang tak tak B_T_S ngaisang tak tak ho hi eh lo chik lo chik mah teh u kawng sira kawng dung vela leh ah hmun remchanga chil chhak pher pher hi an sim miah lo. Ih a tha lo lai lai hi kan copy hnam dang thil tih kan copy hian a tha lo lai zel kan copy thawmhnaw chungchangah ni se Korean kan copy a a to to leh an pheikhawk a lian chi te a chhing chi te leh a thler tin hetah western ah pawh an se an fashion kan copy a tin tawngkam ah te an tawngkam no na te eh an intih no na ka ti mai a khawchhak lam intih no na te kan han copy leh a tin khawtlang lam lifestyle weekend hman chungchangah te kan han la leh bawk a. Tichuanin, kan ngaihsan lo em em leh kan hmuhsit em em vai ho tih ila kan Indian pui te ho eh kan ngaihsan lo em em te gutkha product ah vaihlo product chi hrang hrang ah sikhar te aniang chu meizial kuhva an tam mai a ni. Khami chungchangah khan kan entawn leh daih a, kan la leh daih a, tin bawlhhlawh paih chungchangah pawh an ni tho hi a ni kan copy leh a ni. Chu kan copy lai mak zia chu. A changkang lai apiang kha lak awm heta Korean kan lak chuan an thianghlimna te an bawlhhlawh paih dan te an invawn fel dan te kan copy tur a nih lai khan a ni miah lo. An thawmhnaw leh an intih no na zawng kan copy a, hetah bawlhhlawh paih dan chungchangah leh chil chhak leh khak chhak hnap hni tih chungchangah chuan vai ho kan entawn leh daih khawlaiah chinai kuhva kan ei a kan tat a sikhar kan ei a chil kan chhak sen puat puat a kuhva kan ei a kan chhak sen puat puat bawk a. Bus atang lah kan chhak hreh chuang bawk si lo. A mangan thlak ve khawp mai. Tunlaiah tuna kan intih changkan dan leh kan dress vel te leh kan khawsak phung en hi chuan hetiang anga inchei tawh leh khawsa tawh nun pangngai tak ah changkang tak hmang tawhah chuan hetiang anga chil leh bawlhhlawh thlah dah hi hnam dang hian awm kherin ka ring lo. Hei hi kan moral hi kan reform nasat hi a ngai khawp mai a kan thluak. Ah hian kan tuh ngheh ngai lutuk a naupang naupang te atanga kan intuh nghet ang kan intuh ngai zirtirtu te pawh an entawn tur a kan awm ang a hei hi chu ah zuk leh hmuam kan ti nasa lutuk khi a pawi ber kan taksa hriselna chu thu hran kan thu lo ni ta se kan khawlai kan tih tawp lutuk na te mi dangin a min rawn hmuh dan tur ah changkang lo min rawn tih dan tur zia te leh keimahni tan ngei ngei a thil pawi a nih leh zia te hei hi kan hriat thar a ngai khawp mai tin. Kan weekend kan hmang a hetah European te leh American ho tih dan kan copy a. Weekend ah te kan camp out a kha zira PC nen te pawh kan kal thin kha ah hmun dangah pawh keimah in ka tih fo kha eh khawlaiah emaw ramhnuaiah emaw hmun nuam tak takah kan kal a eh khawtlang ho tih danin kan camp out a kan riak chhuak a riah chhuah loh pawn kan leng a mahse bawlhhlawh kan hnutchhiah leh nghek zel a kan dah leh nghek zel a. A tifaitu nih pawh inthlahrunawm zawk a ni mi mit hmuh mi hmuh lai tifai phei chuan over intifel. Inti eng emaw ni kan hlawh leh zel bawk si a buai tlak khawp mai. Changkang rual khai teh ngu tih hi ka sawi duh ni tha lai te emaw puitling tawh pawh ni se. Eh kan changkang anih chuan changkang rual khai lawh lawh teh ngu. Thianghlimna hi changkan tehna hmasa ber niin ka hria kei chuan. Kan bawlhhlawh paihna hetiang anih chhung chu leh kan chil chhak dan te kan khak chhak dan te eh hetiang hi hetiang anih chhung chuan kan tih dan hi hetiang anih chhung chuan An changkan hei a khing bai lutuk. Tuman min ngaisang tak tak lo, an ram an hawng a, an tawp lutuk min ti dawn tho tho. Kan tana pawi em em a la ni zui a, kan tana tha lo em em a la ni zui a, a zuk leh hmuam vanga cancer kan tam nasat zia te leh thil dang pawi a thlen nasat zia te kan hre vek, record a awm vek chung pawn kan sawi mawi tal tal a, kan. Kan thup bo hram hram a ni, kan thil tih vanga kan tawrhna ah kan ngai phal duh lo a, chuvang chuanin eh hemi chungchangah pawh hian kan in enfiah nasat a ngai a, bul thut atanga kan tan a ngai hemi chungchangah pawh hian tin college veng te ka fak khawp mai a hetianga hma la ngam hi veng dang pawh rawn pung zel a rawn awm zel turin eh kan in ngen a kan in fuih thar ni sela eh hetiang duh duhna bawlhhlawh paih ho hian. Kan khawpui, kan khawlai leh kan Mizoram an ti bawlhhlawh hnem lutuk tawh a, hei hi kan do rem a hun tawh tak zet zet a, kan ti rem thei, eh mi tlem zawk an ni, kan ti tlawm thei. An ti ngam lohna tur khawp hian che ila, an ti lo maiin a rinawm. Engpawh ni se kan zavaiin tan la ila, hma la ila, hetiang chungchangah video emaw thil pawimawh lak fuih nei a, ti ngam loh te in nei anih chuan a veng neitute emaw keimah hnenah pawh min lo hriattir dawn a ni. Instagram lamah khan hriattir theih reng ka ni e.